Umm. Emmanuela a zai leh dawn a, final zan zan khatna a tum hnih nan a hma zawng zawng aia che that a ngai. Eng hla nge aw rawn a sawi tho a mahse ka lo hre chiah. Manuel zai chu a technical technique hi sang em a ni. Zanin chu Emmanuel-a ni lovin mentor te kan sawi sel ve lawk teh ang. A hma khan a vawi khatna kha kem hing a la kha a rawn sa a, a thluk a beat inang deuh kal delh delh ang chi kha a rawn sa a. Kha aia tlem a tho thang nen khan rawn mix sela a tha tur a nia ka tia inang deuh chiah chiah a ni ta. Zainah chuan amah amah rauh rauh ah chuan a zai thiam tih chu eng nge ni ih phat rual a ni tawh lo a kan hre vek tawh a. Amaherawhchu a aia scoring zawk hla te kha rawn thlang se a mentor te nih chu ka sawi. Rawn thlan pui sela a fuh ngem aw ka ti a ni. Zanin chu Emmanuel-a atangin zan danga kan lo englo thin hmul thi ti dung sung sung kan tih te kha a awm meuh lo a ka ui kher mai kei chu. Thla en zan vela ngaihthlak vawng vawng tur hla ve ve ang chi kha rawn thlang a ka ui tlat. Khuang ruahpui dan rual aw thinlai lunglian hrangin min ngai lo ten i liam ta maw tia lunglam vai reng reng hianin maw luai thlepui kan u leh thin nang aia sui lungleng a zual zel ni tinin khuanu ka dil thin kiang a leng mi liam san ka thlak hlelh lai ber che i mi liam san ka thlak hlelh lai ber che i ro mi liam san ka thlak hlelh lai ber che i. Emmanuel-a zai hi chu an sawi fo thin angin a class hi lo sang em a, a hlaiin a zir maw zir lo maw a hra nalh zel mai ka bengah chuan boruak a va tha ve. Emmanuel. Awi a. Mizo Idol ina a thlak hlelh ber lai che min liam san lo hi kan van lawm em? Ka lawm e. Aw. Art ah hian ziak loh dan kan vawn tlan thin chu dan a awm lo ve tih hi ni thin a. Chu dan a awm lo ve tih chu kan bawh chhiang a. Kha kha a nih dan tur a ni e. Ka lawm e. Intihsiakna hian ro thap tak tak a rawn che te hi mipui huhangah chuan an tla na em em thin a, ah champion deuh deuhin an awm thin a ni. Nimahsela nang chuan awm nem hmel tak si hian mihringa awm nem lai ber hnunga mi thinlung hi rawn fan thin a ni. Chu chu mi tam takina an neih loh leh an thlak hlel em em quality a nia nang chuan i rawn nei thin hi ka van lawm tak em kan ti nge? Ka lawm e. Ka lawm e. Emmanuela, kha kha engtia Mizo tawnga lo awm ta nge a nih? A lo awm tawp a. Nangman, nangman Ka rilru a lo awm daih chu Sir a Zaute khi guest judge a la ni nge tunah khian judge pangai angin an la lut thar nge an la lut tawh nge zan engzah nge thut tawng zan thum niin ka hria tun eh zanin chhiar telin zan thum niin ka hria guest nge ni anga a la ni reng nge a pangai ang hian ani hi a thu ber ta tih te pawh Ngaihtuah veng veng tham in ka hria. Nge, in hna tlang deuh nge ni? A tirah chuan keiman ka khawih hmasa ber a, han tih ila, ka khawih han tih kha mawi lo in ka hre lo a, chuan a hnuah he a thu kha a thiam deuh hlek pu chhawr a, ka en dik tir a, chuan an in a rem tur angin a rawn thlak a, chuan u hmachhuana pawn min en sak tawp a. Aw, aw, a ni chu. Nia. Zaipawl kan awm laiin sap hla pahnih hi kan letling a, a dik lutuk aniang kan sa zui vak lo a, zanina i hla rawn sak kha a lyrics te enin han bel chiang ila hla thiam mite chuanin a that leh that loh an sawi theiin ka ring a, tunah mai chuanin Mizo hla rua tha deuh deuh chu inhmang ni chuan a lang a. Chu chu hla chungchangah ni ta sela, i zai a ngaihnawm de de reng a, aw, hma sawna tur tam tak i nei na chungin i tla hniam lo a, zaninah i performance pawh a tawk viauin ka hria. Tin, pakhat kan sawi leh duh chu hei zaninah Idol Top Three Final zan khatnaah hian Mizo Idol, Sanghnih pasarih kan tih tum te, sanghnih pakua kan tih tum te a artist leh musician ho um khawmtu tin Mizo Idol a pian theih nana kei pawh min rawn sawm ve vang vang tu Pu Tetea Hmar zaninah a hmunah min rawn telpui a, a chungah lawmthu kan sawi a, chuan zanina intihsiak ho hi aw. Politician ho tawngkam takah a bial chhunga mi vek te an nia, a rawn ṭawlawm cheu ni berin ka hria aw, ka lawm e. Ka lawm e. Emmanuela, round hmasa pawha mi tam tak lung i kuaina hla ang chi hei American country music, country song kan tih ang tur Mizo ina kan lo nei ve tak, Mizo version kan nei ve tak ang kha hei zaninah pawh Nangmah leh midang te ina an lehkha i rawn sa chhuak a, i forte ka ti dawn mi? Eh, Italian tawng takin i forte i rawn hre chiangin ka hria a, zaninah pawh nang hi chu tak tak a, i aw hi maw lian hluai lo mahse i aw hian a pui a pang kan ti ang a, a upa atanga a naupang Hetah kum Kum sarih mite pawhin an ngaihthlak duh tho tur chi, kum 70 te pawhin a an lung ti leng em em tur aw hi A i rin nei a. zau ve kum sarih leh Chuvang kum chuan 70. min lo ti buai heavy te tawng hi maw keimah hian ka hre sia. Aw an zana an ngaihthlak del del a. Lungtilengtu tur leh muttituitu tur aw i neih bakah a thiamna enge a cheimawina i nei a. Chu chu mai bakah chuanin ngarawh kan sawi tel ve teh ang. Lak vak lo te pawhin a an ngaihthlak tur hla hi rawn chhawp chhuak thin a, chutah tak chuanin mi hian an Sual e ngaithla hnem dawn aw. chein ka hria. Zanina pawh i zai a mawi viau a, duhthusamah chuan tlem tlem han buai deuh zeuh Zeuh i neih na chu ka hria ka sawi lo vang a, aw, mahse a whole package ah chuan i zai leh i chezia leh min rawn chhawp chhuah hrim hrim a hi a mawi a tha thlawt, aw, ka lawm e. Ka lawm e. Aw Emmanuel, Sir Hmingtea. tichin ah khan Pu Zau an tang leh deuh rawh tih che kha turaw, i tan leh deuh zia kha tunah khan a rawn lang ta chiah in ka hria. Ka lawm e. Nangmah lung leh hei Mit ka mit ka men phal loh ka tih thinna kha a rawn let leh a ni. Mit ka lo meng phal leh tawh lo a, a mawi lutuk a. Chuanin ahh i zai hi ngaihthlak peih reng chi ni dawnin ka hria. Tu tuna mi ngat phei ka chu ka lo ngaihtuah a hei maw zau Broken reels heart velah te broken heart reels laiin. vel tur khan an han cut leng a background nalh deuh deuh tunlai Mizoram khua mawi reuh. Aw, tunlai Mizoram khua mawi ropui si tawh background vel an han hmang leh anga kha vel ka Dawn lo dream chiang. nasa lutuk a nih chu. Reels Chuanin vel a rawn lang leh nual dawn. Hei, Mizo Idol hi i va han ti hlu em ka ti nih chu maw? Ka lawm e. Khatianga ngaihthlak tur mi rawn chhuah chhawp sak a kha a hlu ka ti ni. Chuanin Chhuah chhawp kan tawng comment sual hi hnu awr a ber ni. na chhan pawh Ka rawn ti duah mai thei a, a tawpna bik taka hi hei hi tuna ka thusawi tur hi Zauvi nen kan lo sawi zeuh na chinah pawh a pawimawh dawn hian ka hria a, naktuk tuk leh zanah te pawh ka lo sawi hman loh palh takin tunah hian ka sawi duh a. Hei Mizo Idol ah khan kum 16 ka niin ka tel ve a ni, chu chu kum 18 liam ta khan a nia. Chuanin kum 18 chhunga ka nun ti hrehawm em em thintu pakhat a awm a ni chu. Chu chu YouTube te rawn awm a, Facebook te rawn awm a, comments ang te kan chhiar thin a, a aw hi chu a nu deuh tiang chi te maw min kap nasa thei em em a ni. Mahse ka aw hi ka pianpui thil tam tak hi kan thlak thei a awm a, thil tam tak hi kan thlak thei lo a awm bawk a nih chu. Chutah chuan he ka aw khatianga min sel thin nak ngei khan helai dinhmunah hian min chhut tir a nih chu. Khawvelah hian Immanuela hi an la piang ngai lo hrim hrim a, an piang leh tawh ngai dawn lo bawk a, chuvangin selna anka te pawh i lo tawng deuh thin a nih pawhin nangmah kha chak tlat la maw? Mi selna vangin chak lo ngai lo la, nangmah i thatna ber vang khan lawm he helai hmunah hian i aw sial vang te khan lawm helai hmunah hian i rawn din thei tiraw? I i thatna lam thlir zel la aw hma lam hun atan chuvangin aw chuti chu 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 kan sawi lawk ni rawh se i zai tha lutuk. Tlawm tak zet e. Hmingte a sawi a sawi a sawi tha phian mai kha tawpa rawn sawi kha pawimawh lutuk. Nia social media hi a thei tawh phawt hi chuan kan khawih vek tawh mai chu ni si a, mi pawi sawi tum reng reng, mi huat thu sawi tum reng reng, mi tih mualpho tum reng reng, mi tih hrehawm tum reng reng a mi video, mi thil post comment sawi zui ching te hi kan tam lo tam hi chu mahse a tlem te hi an thil tih hi ring em a ni. Chulai chu enge kan moral te pawh hi reform a ngaihna chhan em em pakhat niin ka hre ve tlat. Chulai chu social media milar an lo chhuak a, a duh tawkin a sawi chhiat theih tawh a nih hi a tih a tute emaw ina permit an pek ni awm tak hian kan duh tawk tawk hian kan han sawi chhiat an han ti zui mai thin hi chu pawi ngawt mai thin a. Hei hi chu i sim zel teh ang u, tum khata vawi leh khata kan sim thei lo nih pawn Ni tinin maw i thihsan zel la khang te kha ka han ti deuh duah a nih chu Emmanuela zai a ngaihnawm thin e.